Tun tumah hian Nutluangpui Serchhip a mi thusawi kan ngaithla leh dawn a, Pathianin hun remchang tak mai, hun tha deuh mai min siam sak leh ka lawm hle mai a, ngaithlatute pawna in lo hlawkpui tur a nih ngei ka ring tak zet a, tam thei ang ber kha min lo share sak leh tin ka sawi fo tawngin ka channel a thusawi tur te tumah thupuan chhuah nei tur te chu inthlahrung suh ka tih kha ka inhawng reng a ni. Awle Nutluangpui chibai le. A chibai le. Aw i dam tha em? Aw dam tha e, dam tawk tawk e. Lawm awm e. Chuan tumah khan lo duah lo vang a, thusawi tur ang te han sawi chho la. Ne e, hun kal tawh mah ni se, tun hun nena in kaihhnawih chho zel ti mai ang, i khati ang kha e 2007 kum kan ti daih ang e. Ah khan ni thum 2007 December ni thum zanah khan i Lalpan mang min pe a. Chuta mang min pekah chuan Tualzawlah hian mipui an lo ko khawm a. Kal khawm vek tur an lo ti a, an lo kal khawm a, kei chu ka lo kal ve lo. Ahh chuan police pahnih khanin ngatinge nang kha Mualzawlah kal khawm vek tur an ti an lo mi ngati kal ve loh min ti a. Ka kal ve min rawn kai a chuan Mualzawlah chuan min hruai ve an lo intlar pat a. Chuan mipui pawh khan lo pung khawm an lo awm hluai hluai a intlar ih ho ho sirah khan intlar khan awm tho a ni. Chuan intlar ho zingah khan min han din tir ve kha. E ka hma tlar ho te khanin an an kut hi dawhkan ah hian tian an va dah a, an la let leh mai thin a. Ka hma hian panga vel an la awm ang tih ah khan Eng nge maw an kut an va dah a, an phawrh chhuah leh thin le ka ti a. Chuanin ka va en ta, an kut hnungah hian number 666 hian lo ziak a lo nia. E khai hei chu ka duh ve lo tawp mai, engtinge ka ti ang aw ka ti a. Chutia ka ti a, tlan chhiat chhiatna remchang ka zawn lai khan police ho khan ding awm mai mai rawh, hawi hawi suh min lo ti a. Chuan, mahse vanneihthlak tak mai khan mipui zingah khan intibuai khan lo awm ta. Chute intibuai an lo awm ah khan ih police ho min veng reng tute kha an va kal ta intibuai thelh tur khan ka mih hlan khan ka lo tlan chhe ta. Kawngpuiah khan ka tlan a, ka tlan zel a. Chuan police ho khan motor in min rawn um a. Ka tlan zel a, ka sirah hian mipa naupang hi a lo kal a, ka pi khu police in an um che nia tlan zel rawh tlan zel rawh a lo ti a. Ka hah lutuk hi ka lo ka khup dawm hian ka lo kun a, min rawn um pha tep tawh tih ah khan mahse kan inkar police ho motor inkar ih motor leh keimah inkar ah khan van atang hian chhum hi a rawn inkhawh thla zut mai a ni. Tichuan min hmu thei lo police ho khan kei erawh chuan ka hmu thei ni. Ka tlan zela chuan tlangzawl ka han thleng a in pakhatah hian ka lut a, ka hah lutuk awi ka chau lutuk ka tia thutthleng ah ka han mu thlawrh a, ka harh ta a ni. A mak kha ka ti lutuk a, chuan a hnu i chu chuan ka mumang chu a ni ta a, chuan a hnuah khan kum sang 2010 ah khian in khawvel chhiarpui a lo kal dawn a, chutah chuan umm lo in ih lo inziak loh lut lo ang che, lo inhnamhnawih lo ang che, sakawlh hmanrua a ni e tih khan min lo hrilh a nih chu. Chuanin tikhan chhiarpui lo tlan tura kha sakawlh hmanrua a nih thu kha Lalpan min hrilh a, Ka ngawi ka sawi thiante bulah te leh kan inkawmkhawmna te chuan ka sawi ve thin a, marawh chu hetia ding chunga mipuia sermon anga sawi chuang lem lo hian titi-na hmun angah te khan ka sawi ta a ni. Tichuan, khatia ka mumanga Lalpan min rawn hmuh tir hnuah khan i an rawn sawi ve ta zel a, mi khan chhiarpui kha. Khawvel chhiarpui a nih dan te kha an rawn sawi chho ve ta zel a. Chuan vawikhat leh chu umm ka mumangah chhunah hian ka mu a, chu chu ka mumang pawh ni chiahin ka hre lo a. Umm ka mu ih ka mu kha ka mu kha ka mu deuh chauh niin ka inhria ka inhriat danah chuan Ka hmaah hian TV ang hi a rawn inhung ta a, chumi TV rawn inhungah chuanin vainu hianin a vainu vainu mitthla hi an lo la a, a kut hnung hi ih a kut enge a kut zia kha fingerprint kha an lo la bawk a ni ka mumangah khan. Ka mumang a ni mai, ka mumang ti mai ang chu chu ka mumang pawh nih chiah ka hre lo a maw. Umm ka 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 mu thla deuh chauhin ka inhria, ka mihring ka hring nun pawh kha harh ve thoin ka hria mahse tikhang ka hmu tlat bawk sia. Chutiang chuan lo ti ni, Awi mak e ka tia kan sawi a. A hnu lawkah khanin fingerprint leh iris scan tih tur tih kha an rawn au leh ta nih chu, tichuan a tak zelin a lo thleng ta nih chu, a rawn um a, mi rawn bawh chho zel ta nih chu. Tichuan UID tih a ni ta a ni a tirah chuan Unique Identification a ni ta a, Unique UID Unique identity a ni ta chuan khan a rawn an rawn ti chho zel ta tian tunah chuan a dikna hi kan hmu chho zel ta a ni kha. A kawngah khan digit digit 12 18 paruk hmun thum 18 za zaruk 66 number a in enge a rawn in print chhuah theihna tur atanah khan a digit te te ten an ti e an ti a ni. Kei chuan kha kha ka zuk chhut ve thiam tak tak lo a maw? E tih loh tur leh tih tura Lalpan min hriat tir leh min kawhhmuh ang khan ka awm a ka awm lo ve tawp mai a, ka sawi thiam em em lo va. Sawi pawh amarawh chu kei Lalpan ti khan min kawhhmuh ve zel a, tih dan tur leh tih loh tur te, tih tur te min kawhhmuh zel a. Mak leh deuh mai pakhat chu ka mumang bawk kan sawi leng a, ka nu thi tawh nen hian kan inhmuh a nih chu ka mumangah chuan. Chuan kalkawngah hian kan lo kal a, hnim hnahah hian phung phung hawrawp kan tih ang. Hei hnimah hian thil inziak rang rik rek a awm ve thin hi, heng hi phung hawrawp kan tih mai thin hi maw? Heti ang mai hianin hnim hnahah khan kawng sir lehlam lehlamah khan hnim hnah khan number 66 kha a lo inziak teuh mai nih chu. Tichuan, ui he hnah hi he he hnah hian hei paruk 666 a lo inziak teuh mai ka lo tia. Chuan ka nu chuanin nakinah chuan Mizoramah hian khatiang kha a la tam dawn alawm a lo tia nih chu. Ka mumangah ka nu nen kan kawngah kan lo kal dun a. A mak kha ka ti lutuk a, ka nu chuan khatiang kha tam dawn a lo ti ve reng reng suh ang cheu min lo tia. A ni maw ka tia, chuan tunah hian a takna chu umm a chhut mite leh zir miten an sawi dan chuan hei i tunah pawh youtube te in han channel te in hman dawn leh eng eng emaw in tih dawn chuan www dot com an tih zel hi maw? Hei hi number 666 a ni e an tia bumna hmanga lo kal a nia. Paruk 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 aiawh a nia hemi tel lo chuan engmah a tih theih tawh loh an ti a ni lehkha thiam te leh a zir a zir mi ten an sawi a. A nihna ang tam tak hi chuan a nihna ang rawt rawt hian an sawi duh lo va, amaherawhchu Lalpa ina Thlarau a hriatfiah tir leh he kawng duh lo ve tu hi mi tam tak lehkha thiam tam tak te an lo awm ve ta a, heng a nih dan phung chanchin lo hria te pawh hi an awm ve ta zel a, chung te chuan an sawi hmangin chutiang chuan www hi 666 ang a ni a an ti a, hemi tel lo chuanin Engmah hi a englo thei tawh lo, company thil pawh a tih thei tawh loh ang. Tunah nangni pawn YouTube channel in han siam dawn pawh hian chu www dot com chu in hmang ngei ngei ang ka ring maw? Chuti ang chuanin a ni ta nih chu. Chutia ang kawng te te ah chuan Pathianin min rawn hriattir ve zel a, keimah i ka bo lohna turah ka ah ka ngai mai a keimah hi chuan maw? Tin, sermon sawi hluah hluah ang lampang hi Lalpan min pe ve em em lem lo va, keimah kawng tawkah hian ka bo lohna tur hian ti hian min lo hruai ve zel a, min i min hriattir ve zel a, a mak lutuk keimah ah chuan i i kha chhiarpui lo kal te leh tuna lo tlan mek heng Aadhaar card kan tih te leh chi hrang hrang finger print leh iris scan kan tih ang te ang te hi keimah ah hi chuan Lalpan i sakawlh hmanrua ah min dah sak tlat a. Chu chu Bible ah thupuan ah khan kan hmu a chhinchhiahna tinreng te dawt thil mak tinreng te a rawn ti a. Chuanin chung chhinchhiahna nei lo te chuan an lei leh an hralh thei lo nan chhut thiam chuan chhut rawh se mihring number chu zaruk chu chumi number chu mihring number a ni a zat chu zaruk leh sawmruk paruk a ni e a rawn ti ni. Chu chu chhut thiam chuan chhut rawh se zaruk sawmruk leh paruk mihring number a ni e a tia. Paruk hi mihring mihring number a ni a pasarih hi Pathian number a nia. Pasarih pasarih paruk kha mihring thil tih theihna vawr tawp. Mihring ina khawvel leh a chhunga thil awm te control an tum an tumna tur atan an thil tih theihna vawr tawp an lan chhuah tirna a nih avangin chu chu mihring number a ni a, chhuttiam chuan chhut rawh se a rawn ti a, zaruk sawmruk paruk a ni e a tia. Paruk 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 kha Khami paruk thil tih theihna kha a san zia kha a rawn teh khinna ang a ni ta nih chu mihring mihringina thil an tih theih ve na a nih zia te. Mahse Seven Tayo erawh hi Pathian thil tih theihna vawr tawp a ni ve thung ta a ni. Chutiang chuan keimah ah chuan Lalpan min rawn hriat hriat tir ve nih chu maw? Chutiang chuan i UID te Aadhaar card te pawh hi tunah chuan hei i thupuanah a khei thufingah khan tangka ip intawm ang an tih chuan ka fapa an zingah tel suh a ti ta a ni. Tangka ip intawmna hian tunah hian kan lut tawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh ta a nih chu maw? A chhan chu hetiang Kan purse te kan bag te kan va intawm nawk nawk a ni lampang ni loin banking system in bank lampangah banking system in bank atangin tikhan tunah pawh gpay an tia cashless a cash in ka kawl tawh lo te an ti a bank Tangka ip chu kan intawm reng tawh, pawisa bawm chu kan intawm vek tawh a ni reng mai ni. Heng te pawh hi Pathian duh lo zawng a ni dik tak chuan maw? Mahse, Pathian tanah hian a nihna tak takah chuan Pathian duh zawng kan tih theihna tura Pathian duh zawnga kan awm tak tak chuan Pathian kal kawng, Pathian kawng kan zawhna tak tak hi chu lehlamah chuanin nawmsakna hi ni lo a. Miten an hmuhsitna phurin dai pawnah a chhuahpui ta a tih ang deuh khan an chhe dawng hmun luruh hmun a nih miau si avang hian kan Pathian kalkawng hi maw? Chuvang chuan ropui bung bungna leh mawina hausak thur thurna te hi i Pathian kalkawng a ni lem lo va, Kan ei khawp nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che kan ti a kan tawngtai a, nghei lovin Lal Davidan engti nge a tih a tawngtai naah khan Lalpa hnenah chuan rethei lutukin min siam suh la, rethei lutuka min siam chuan ka ei tur ngaihtuah ka ei tur zawng ngaihtuahin ka buai anga nang ka theihnghilh ang che anga hausa lutuka min siam chuan ka hausakna avangin nang ka theihnghilh ang che tawk Chauhin min siam rawh a tih ang deuh khan Pathian kawng zawhtute leh hnung zuitute tak tak hi chu hausak thur thurna kawng an zawh thei lo a, rethei tak hian an awm bawk lo a, a chhan chu Lalpa hian an a tawk chauh hian rorel sak thin a ni tih te pawh hi kan thlir thiam a, kan en thiam hi a pawimawh ve khawpin ka hria maw. Chuvang chuan tun hunah hian dan bawhchhepa hmanrua Ti a min pek avang thin hian kei chu sakawlh hmanrua nih hi ka ti tawp tawp thei lo ta nih chu. A chhan chu tunah hian dan bawhchhe pa boral fapa ah hian ni e sakawlh chuan a number leh a chhinchhiahna a neih an neih theihna tur atana tunah hian kan lal Isuan a thisenin min rawn tlaih a, min rawn tlan a, min rawn zawng a khawvelah. Amah kan hmuh leh theihna tur leh amah kan hriat theihna tur atana a kawng kawng min rawn kawhhmuh a, min rawn zawng ang deuh khan vawiin ah hian dan bawhchhe pa Setana Sakawlh chuan a mite a chhinchhiah, a number a chhinchhiahna te an neih theihna tur atana tunah hian a mite hi a rawn zawng ve mek a, a mite a rawn hauh a, chung chhinchhiahna te pawh chu a rawn pe ve mek zel chu a ni a. Chuvang chuan a number 666 kan tih kha chu a la rawn lang miah lo. Mahse thupuanah khan engtin nge a tih? Keite ang a rawn ti ta a, keite ang a ni a, a rawn ti ta a ni. Bung sarihna niin ka hria, chhiar lo mai ila. Ih chutiang chuanin keite chu eng nge kan tih chuan kei sapui chuan kei sakei pangai sakeipui chuanin mi hi a hmuh zawng hi a pawng seh nghal bawrh bawrh ngai lo va. Amaherawh chu keite erawh chuan a hmuh hma a hmuh hmasak apiang hi ah a a seh a a tih thaih thin a ni. Chuti ang chuan tunah pawh hianin ih chu mi ih number a chu tunah hian keite angin a lo kal ka ti mek keimah tehkhin thiam ve danah chuan a hma a a a te a te a bawi a bawi te a bawi a lian leh a te te Hausa leh rethei te bawi leh bawi lo te a tia, tunah hian hausa leh rethei pawh rawn thliar lo a, a chhinchhiah mawlh mawlh a, a a eng nge a mi tak tak ni tur atana leh a nihna dik taka rawn din chhuah theihna tur atan tunah hian a number i A pe mawlh mawlh a, a chhinchhiah mawlh mawlh a, vawiin nia te pawh hei i thla ka la dawn, thla ka la dawn kan ti reng mai a nih hi maw? Heng te pawh hi i tun hun hun sakawlh chhinchhiahna lo kalna tur atana sakawlhina a chhinchhiahna tur atan a number dik tak mai 666 a put theih a put tir theihna tur atana Amah a mite an ni e tih a rawn chhinchhia, number a rawn pek nalh nalh thin a tur atana tunah hian heng hi a rawn ruahman hmasa a, mi tam tak chu kan lut a. UID te eh Aadhaar duh lo te hi lehlamah chuanin sakawlh hlau te hi min han ti zawk mah mah thin a. Marawh chu ah A hlau zawk chuan neih loh an hlau a, a number pawh kan um dul dul mai zawk a te kei chuan ka lo ti ve mai mai a, ka lo thlirna velah chuan maw. Chuvang chuan UID leh Aadhaar card hi Pathian duh loh zawng a ni a, Pathian kawng lo zawng a ni tih te hi Zoram ringtute hian kan hriat hi a pawimawh tak meuh meuh a tunah hian. Nia han sawi teh duah pawh hi lehlamah chuan kan inchhinchhiah fel fai Viau hlawm tawh a maw? Marawh chu hun tlem te khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna la awm chhungah hian kha chhinchhiahna lo la tawh te pawh khan tun huna Lalpa duh lo zawng a ni tih hriatna nun tak tak thinlung lung chhira Lalpa hnena an hawi a, an hmuh a he hi he he thil hi Lalpa duh lo zawng tak tak a ni e tih a an hriat a, an hawi kir ve theihna hun chance atana te pawh a pawimawh ve viau chuan ka hria. Chu chu i a ni a, tichuan kan ram leh kan hnam hian Pathian duh lo zawng hi kan ti nasa ve em em a ni tih hi keimah hi chuan a a chiang ve reng mai a, a awm ve reng mai a. Chuvang chuan Pathian ringtu kan ni kan inti a, mahse Pathian ringtu kan ni kan inti a, hei hi Pathian duh lo zawng a ni em? Pathian duh zawng a ni em? tih lam ai chuan enge liberal zirtirna te an lo in kaihhruai tawh nasat tawh avangin denomination ho hi hei tunah kan unau Pentecost Pentecost Ih, Kohhran inti ho United Pentecostal ho pawh hian thlarau lam thu aimah chuan liberal lam hian tlanpui tam ve tawh hian ka hre ve deuh tlat a, chuvang chuan fiamthu hian ih ka ngam tlak ho te pawh hi kan ti deuh zuk zuk thin a, ih pastor pakhat pawh ka tia a. tlawmngai ang reng khawp mai ni. A chhan chu thalaite khawvelah kan awm tawh a, ih enge computer age ah kan awm tawh avangin changkanna hi kan inzirtir nasa lutuk tawh a. Chuvang chuan tun hma chuanin ih yma social na te leh yma ih thil tih ho na ah te kan kal a, zaithiam an zai a, thusawi In thu an sawi an sawi zo a, zaithiam an zai an zai zo a, kut kan beng dur dur thin a ni, chu chu social kan ti a, yma thil tihna te tiang khan kan ti thin a ni. Mahse tunah chuan yma social na kan tih tih tur a kan ngaih Pathian ringtute leh Kristiante tanah chuan khatiang kha tih tura kan ngaih loh kha. KTP inkhawmna ah te leh social eh enge KTP inkhawmna ah te leh an enge fellowship kan tihna angah te tikhan an kut an beng dur dur zel tawh a nih chu. Umm social ang maiin kan awm ta a nih chu maw? Ih chuvang chuanin ih Pathian lam kawng hi chu kan zawh lo deuh ta em a ni le aw tih tur hian hei ih Good Friday te Christmas ah teng te pawh hei kum eng emaw zat atang khan Christmas ah te pawh zaikhawm tur inhmuh zawh mang loh te Zaikhawm pawh ni se tui mang loh te a tam ta riau mai nih chu maw? Tun hma te kha chuanin kum thar leh Christmas leh kum thar inkar te kan zawm zat thin a nia. Tunah hi chuanin chu pawh chu kan ti peih tawh lo, lengkhawm tur pawh kan inhmu zo lawi tawh lo a ni. Chuvang chuan Pathian duh zawng hian kan tlan lo ta deuh em mani aw a tih thei ve deuh ta nih chu. Chu chuan khawvel changkanna tunah Dan Bawhchhepa boral fapa a lo lan chiah a, a mite a rawn chhinchhiah a rawn zawn atang phei hi chuan Pathian lam hi kan hnaih tam lo deuh a mi aw, a mipui mimir te pawh hian a tiin a thlir ve theih deuh a nih chu. Dik lutuk. Chuvang chuan i tun hun mek zel hi Lalpa chuan min hmuh a, min hruai a tumna ah a kawng ah chiah kal a, a thu awi a thu zawm turin min duh si lai hian kan inzirtirna te pawh hi a dik lo a, kan sawi fo tawh thin ang khan thenkhat chuan ni e kan ram hi a hrem dawn Mihlim ten an lo ti a, a hrem dawn an ti leh ringawt thin a, he kha comment na phei kha chuan pakhat khan a hrem dawn lo a rawn ti a, a then chuan zawl nei der ka hne te pawh an rawn ti a ni. Nia, i zawl nei der a bik takin kei chu zawl nei pawh ka inti chuang lo va, marawh chu Lalpan min lo hriat tir ve anga kha mite tana ropui hlua ni lo mahse ka tana Ka kawng atan chuan a ropui em em avang khan a hlu tlat mai ni ka tan chuan maw? Khati ang kha a nih avangin i tunah hian kan ram hi Lalpan i eng angin nge a rawn buatsaih dawn a, eng angin nge ro a rawn rel dawn kan hre tlat lo a ni. A chhan chu tunah pawh hian ngun taka han thlir a han en chuan Kan rama thihna tam dan em em leh rapthlak zia te, accident tam zia tawh te han chhut ngat phei hi chuanin e khai a Lalpa hian kan ram hi i chungah hian a thinurna rawn lei baw ta mai em ani le tih tur khawp hian thil hi a awm ve tlat a nia chhut chuan chhut tak tak chuan maw Pathianin a kawng ah kal tur atana min lo duh a, nunna a awm a ni tih in hria a, nimahsela nunna in chhiar thin a, nunna nei turin in lo ka hnenah in lo kal duh si lo a ti a, Pathian lehkha thu ah hian nunna a awm a ni tih in hria a, in chhiar thin a, nimahsela nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo te pawh a ti a ni. Nunna nei tur atana ka hnena kal a nei tur atana hnena kal turin min duh a, engtiangin nge a hnenah chuan kan kal ang tih te pawh hi kan ngaihtuah ngai ta a nih chu. Tichuanin Pathian khawngaihna zarah doctor te hi kan rawn mang mang tawh lo a, keini nupa kha kan pa kha khatia a dam lo vawr tawp a nat vawr tawp ah khan kan kal tawp a ni ta. Eng emaw dam loh eng emaw nat satliah te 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 phei chuan doctor hi kan rawn ngai lo reng reng a maw. 2023, 2023 kum khanin umm. Ka khawi hli a, ka ban ka zak hnuaiah hian hmur thum hi a awm thut mai ni. Chuan unau thianten in entir rawh an ti thin a, ka en in entir a ngai lo reh mai ang ka ti a, bakah min lo zai sak a nganna duh em ei te ka ti mai mai a. Tichuanin Pathian hnenah ka tawngtai Lalpa, hei ka zak hnuai a khawi hli a, Doctor te khing tlawm turin i thu takah i thuthlungah min hruai a. Beram no an thah hnuah chuan he khawvelah hian ro a rel dawn a ngel val ten an ti tih he hla siamtu ten an lo sawi. A ngel val tena he khawvela beram no in ro a rel dawn te min lo hriat tir ve a. Tah chuan mi Mifing fin a ti boral a remhre remhriatna te pawh paihthla thintu leh mifing te mithiam te khing tlawm tur atana i thu tak leh i kawnga min hruai ve na ah hian e tun hunah hian Lalpa hei ka zak hnuaiin a chu kawng min zawh tir a chu a tak tak a nih zia te nangmah min rawn hriat tirin tunah hian doctor hi ka rawn a dawn nge nangin damna min pe dawn tiin Pathian hnenah ka tawngtai nih chu. Chuan ka tawngtai a, a dam mai lo a nih chu. Mahse, Lalpa, i thutlung hi ka ti mual pho in doctor ka rawn dawn nge damna min pe dawn min rawn hriat ti tiin zan ka mut dawnah khan chumi zan chumi ah chuan ka tawngtai hma chuan a na kha a turna khawp mai a. Chip pawh kha ka chip thei lo. Chuan ka tawngtai leh kha doctor ka rawn dawn nge min ti dam dawn tih kha Pathian kha ka i ka kar ve ta tlat a nih chu. Tah chuan an mak zia chu maw zingah khami zan khan tui deuhin ka maw zinga ka tho chu a lo vuai vek a nih chu khami lo zawng zawng a kha a vung mar zawng zawng a kha a lo vuai vek a kan en a. A ruh tlem chu a la awm, a la reh lo deuh, mahse hei a reh chhunzawm ta. Zak zak hnuai khawi hi neih zauh zauh hi ka ching a, mahse kha tang kha chuan hei a la awm leh miah lo a nih chu maw? A van ropui em? Aw chutiang chuan kan pa Hana pawh kha chutiang bawk chuan ka tia lo a lo vai leh vek a lo dam leh vek a, Mahse, chutiang ni si nga tinge in pa kha tih te pawh i rawn chhalna leh rawh zawhna te pawh a awm mai thei. Mahse, Pathianin a hun tiam leh a hun ruatah leilungah chawl tawh se a tih avangin a chawl a ni mai a, Pathian rorel chu keini hnial rual a nih loh avangin vawinia hian a chawl a ni mai a ni tih kha i kan rawn sawi lawk a nih chu. Chuti ang chuanin Pathian hian a thil tih theihna mak te te khan nikum hmasa ah khan tichuan kan pa chu thi lek lek a awm a kha Lalpan min tih dam sak leh a kum khat kum hnih ka hnenah min pe leh a amaherawh chu tunah chuan he khawvela zinna tawp tawh e chawl tawh rawh se. Khawvel hun te a lo boruak te a chhiat tawh em avang hian enge kan hun tawn tur hriat loh, indona te pawh hi a lo thleng lo ang tih hi hriat loh avang hian chung harsatna leh sawm mang anna chu Lalpa hian a tuar chhuak dawna a hriat loh avangin kan pa hi tunah hian a chawlh tir a ni tih hi ka nun hian ka pawm thlap mai a ni. Chuvang chuan chutianga damna inneih chan si chuan ngatinge in pa thi A a thi a thi si te pawh an rawn ti mai thei chu chu i ka lo intlawh khal lawk ve ni chu. Chutia ang chuanin tak tak a Lalpan vawinia hian chung zawng zawng te chu namna kan channa tur atana i min pek a duh a ngatinge sangkhan zakua 98 kumah khan kan sawi leh daih nge i Ka dam lo a ni, ka kal hi a tha lo va maw? Ka kal hi na a. Chuan damdawi, damdawi inah kan min kalpui ta, ni khaw hre lo khan ka lo awm kha damdawi inah min kalpui ta. Chuan doctor chuan i kal hi a tha lo va, damdawi hi ka chawh cheng a, i hemi hi i ei loh chuan, i i ei a that loh chuan thuah i ngai ang min ti ta nih chu. I kal hi khawih a ngai dawn a min ti a, ui khawih tur kha chuanin ka zuam loh lutuk kha Pathian hnenah khan ka tawngtai ta. Chuan Pathian hnena ka tawngtai kha tah chuan Lalpan i in ramah hian kal natna hri ka rawn len tir dawn, kal natna ka len tir dawn a. Chuvang chuanin i ka lo hriattir che ni kha tih kha khami ka kalna kha kal natna lo len tur kha min hriattir avang kha na na dawn avang khan keimah kha min lo tuar tir leh a nih chu. Aw. Chuan a mak la tawk khami sangkhat zakua sawmkua pariat a kal natna lo leng dawn tia Lalpan min hriattir atanga kal natna hi vawiin ni thleng hian Mizoramah hian a la tawp lo reng reng. Dik lutuk. A chhan chu kalna a thi te hi kan tam a nia maw tawh a na tunah hian. Chutiang chuan Lalpan kal natna a a len tur thu min hriat tir a. A chhan chu ka kawngah te in kal a, in kal dan te a dik tawh lo vangin kalna in ramah hian in vei dawn a ni min ti a. Amah Pathian Chauh a innghat a ring lo va, ringtu Kristian ram kan inti ve si a, mahse Pathian duh dan zawnga kan awm loh nasat avang khan Pathian khan kan kal dan a dik tawh lo avangin kal kan kal kalna kha min rawn siam sak a nih chu. Chuan tunah pawh hian Zoram dung leh vangah hian kalna hian tam lutuk a, damdawi inah te pawn a awm ila kal tha lo kalna, mitthi ah pawn kalna te pawn tam em em hi maw. Thihpui lah kan tam. Thihpui lem lo a, na reng vawng reng te pawh hi kan awm reng tlat a nih chu maw? Chutiang chuanin Pathianin i kha chung hun amah chiah hi ring a, amah chiah hi vuan tur atanah chuan ama tan chuan ama vuakna vual a tihdam a kan awm tawhna te kha ring a, I rin chuan Pathian ropuina i hmu lo vang em, i hmu lo, i hmu ang ka ti lo che em ni a ti ang deuh khan. Lalpa chiah hi ring a, inngha nan a hmang a, be chhana kan din theihna tur atanah chuan Lalpan vawi nen amah a kawng min kawhhmuah hi zawh turin min duh ta nih chu. Mahse kan zawh thei lo. Khawvel ropuina leh mawina te, sanna leh eng engmaw te hian Mi hi a ti hnawk tam lutuk a, Pu Pu Thlamuana inlarna, Pu Thlamuana inlar inlarna a e e inlarna pawn lo a chanchin ziahna a tupain a ziah tha ka tih em em chu i Bible chungah hian ka pun min chuan tir a, kil lehlam in kil lehlam atangin rawn tlan vak a, mi rawn nek tir lawp a, a thin a ur lutuk a, a tia lehlam atangin mi rawn nek leh lawp a. Ka per leh lawp a, a tia, a thin a ur lutuk a, a tia. Chu chu a nakinah chuan tang rawh a tia, ka lo tang a, ka lo ding a, mi rawn su leh kha ka nge min su nghing zo ta lo a, a tia. A lawm ti em em a, a tia chu. Pathian chauh Bible Bible kha engkimah rinchhan a, Pathian chiah rinchhan turin Bible chu Pathian rinchhan tihna ang tiat a niang chu a thu Enge te tehna dik lo thei lo a nih miau avangin kan Pathian thu nen hian maw? Chuvang chuan i chu ang chuan Bible hi rinchhana behchhan tlat a, amah Lalpa chiah behchhan tur atanah hian Lalpa hian min duh a mahse a Pastor chhawna hnenah khan engtin nge bial khatna an an va tlan lut tlan lut te an lo haw leh a, a then chuanin an rawn inpawm hnawk a, pa pakhatna chiah khan a awmna ngai a rawn hre leh thin a, a ti ang khan khawvel ropuina te mawina te eng eng emaw kha duh duh kha kan va fawm kan va fawm kan va fawm a kan dinna bial te kan awmna hmun te Pathian hi kan theihnghilh fo thin a nih chu maw. Chutia ang chu i kan ram dinhmun leh kan ram awm dan a ni ta a. Chuvang chuan tun hunah pawh hian Pathian chuan a kawng ah kal a, a enge i amah chiah rinchhan tur leh amah chiah bel turin min duh tun hunah pawh hian Pathian rinchhan leh Pathian thil tih theihna ropui zia vawinia hian Lalpa chuan I keimahnia Lali chuan enge a zirtirte hnenah chuan thil tih theihna te a pe a, thil tih theihna pe tur a va kal a ramhuai te hnawt chhuak tur atana leh khang ang te a tih loh khan rin tlem te u a ti a. Chutiang chuan thil tih theihna nei tur atana vawiin hian Pathianin min duh a ni. Mahse min duh ang hian kan ti thei lo va, rinna an ṭam mu fang khat innei pawhin Tlang hnenah he tlang hnen hian lo insawn rawh in tih chuan a insawn loh sawn lo ang em ni? a ti a. Chu ang ngei tur atara chuan Lalpan vawinia hian min duh tawh a. Mahse kan la ni hlei thei bawk si lo a ni. Chuvang chuan i tunah hian pakhat leh kan sawi leh lawk ang a, ramhuai te pawh hi i tun hunah hian a thenin kan hmu a, a thenin a awm tak tak lo ang te pawh kan ti a, mahse ramhuai te hi a awm ve tak tak a. Kan ti ange. Kan thiannu pakhatin min lo phone a, ka thiannu pakhat kha hei lo tlan rawh ramhuaiin ramhuain a ti buai ania a ti a. Ka patea thihna ka kal sia sih phirah min rawn ko lo a ruang lo la thleng si lo. Ngaw rawh u hei ka patea la lo la thleng si lo a ruang ka tia. Vui zawh veleh ka lo tlan thla ang ka tia Chanmari sawmi u Chanmari US ah sawn ania umm chuan min rawn ko kha ka tlan thla ta nih chu a lo an lo mang ang nasa khawp mai a taksa zawng zawng kha a lo khawih vek mai a mahse a rilru chiah kha a lo la la lo a ni ramhuai khan. Chuan kan tawngtai ta kan tawngtai a Lal Isua hmingin kan hau ta. Tichuan mahse mak lutuk khatia ka han tawngtai a kha i amah kha a che thei chuang lo reng reng a. E ngawi rawh aw, Lalpan engtin nge kawng a rawn buatsaih sak, min rawn buatsaih sak dawn ka ti a, a pasal kha zu in mi kha ni ta nih chu maw? Chuan an mak zia chu a pasal lah khan ramhuai khan ama taksa leh amah tak taka kha a va chen hrilh lo va, a pasal kal tlang khan a va khawih thin a nih chu. A pasal atang khan a khawih a. Chuan a ni tho kang thei si lo khatia amah a tawngtaina ramhuai te kha kan hau a, Tikhan Lal Isua hmingin kan hnawt chhuak a, mahse engmah a ni thei si lo kha enge awmzia ka tia kan zawng khan tikhan a pasalah khan an lo awm kha lo nia nih chu ramhuai kha. Tichuan i an pa kha amah te kha ka hau tan chu engah nge hetah hian i lo hum tlat I nupui hi i hmangaih lo ami te kha ka tia ni. Engah nge neih chauh hi duh te kha ka ti vel a ti khan a mak lutuk kha ta khanin ka beng thle lawk lawk a, Thlah rawh, thlah rawh, engah nge khatiang i lo chelh reng, in nu a tih sawmzia hi i hmu lo ami te kha ka tia. Chuanin a nakinah chuan a thlah amah kha a tlu a zawi ta hnawk a, chuan ramhuai chuan chhuak ta a ni. Chuan a rawn a rawn tho khan. Tluangpui i rawn tihna zawng zawng kha a thu dik vek pakhat mah dik lo a awm lo reng reng ka lo tel lawm keimah atang vek alawm. A rawn tia a rawn inpuang ta hmiah hmiah mai ni chu. A mak hle mai a. A rawn inpuang ta hmiah hmiah a tikhan A ni lah chu tichuanin tlaiah khan i ramhuai kan hneh avangin chaw ei khawm ang u an tia, tikhan chaw te kha kan ei khawm ta, ka haw san ta zanah chuan zingah ka va ka va phone leh chu enge in an ka ti e hei ka thal tuk tawh ni zanah ka insut lei var thak a ti. Thian chuan an an pa atang khan an an pa atang kha te khan i an lo va khawih in an lo va control daih kha lo nih kha maw. Chutia ang chuan an mak zia chu Pathian thlarau lam thil hi ni e, hetia hring mihring beng leh ngaihtuahna atanga hriatna ah chuan thil ni awm lo leh thil ni thei lo si. Mahse Pathian thlarau thianghlim atang Erawh chuan thil ni thei ni si, thil dik tak ni bawk si hi a tam em em mai nih chu maw? Khang a kan thusawi tam tak te pawh kha mihring beng atanga lo ngaithla tanah kha chuan awihawm kha a awm lo reng reng a, rin thuh rin ngaihna pawh kha a awm lo a, pawm dan pawh thiam ngaihna a awm lo. Amah erawh chu hriatna tura beng nei chuan hre rawh se tih ang deuh khan, hmuhna tura mit nei chuan hmu rawh se a tih ang deuh khan, Hmuhna tura mit nei te, beng nei te, thlarau finna leh thlarau thianghlim hriatna leh finna lo nei ve te tanah chuan hriatthiam theih si tam tak mihring beng atanga hriat theih si lo kha a tam em em mai nih chu maw? Pathian thlarau thianghlim kalkawngah hian, Pathian thu kalkawngah hian chuvang chuan tun hunah pawh hian tam tak chuan ih tuna kan han sawi te pawh kha ka awih ka awih lo, ka ring lo Rawn tih khan awm leh ngei ngei dawn a ni. Marawh chu An rin leh an rin loh lam ai mah chuan Lalpa thil tih theihna zawk kha vawiin nia a lo din chhuah zel theihna tur atana leh keimah leh Pathian inkarah hian enge awm? Keimah leh Pathian inkar hi a fel em tih zawk kha kan inngaihtuah a kan inchin fel zung zung hi a pawimawh tawh tak zet zet a ni tih kha i tun hunah hian kan hriat hi a pawimawh ka tia maw? Chuvang chuan i Kan hun hun zela Lalpana keimahnia min rawn hruaina leh min rawn kohna hi a pawimawh. Mite ah Lalpa chuan duh leh an duh duhin tiang khan lo ti rawh se. Tin, ka sawi tawh angin i mi in Lalpa atanga ka hriat Lalpan min hmuh tir a, Lalpan min hriat tir e an tih chuan kei hian ka hriat a ka awi lo ve, ka ring lo ve, ka pawm lo ve lo tih ngawt thei kha a ni lo. An mahni leh Pathian inkarah khan eng nge awm kan zuk hriat sak lo va. Chung an mahni a i Pathian a lo hriat tir leh Pathianin a a lo kawh hmuh te, Pathianin ti tura a lo ruat leh a lo dah te kha chu an mahnina an tih an subject ti tura Lalpana pek lah kha an tih hlawhtlina an tih Enge an tih zawh theih kha a pawimawh ber ta ni. Keini lam tanah chuan khang kha enge i a tangkaina a tam chuang lo. Keiin ka lo pawm a, ka lo pawm loh khan Pathian leh anmahni inkarah khan buaina leh harsatna a awm chuang lo maw? A dik lutuk. Amen ka lo tih sak a, ka lo pawmpui khan mite tan malsawmna ka lo ni zawk zel a ni, mite chawlhna ka lo ni zawk zel a ni tih kha vawinia hian Lalpa ringtu leh neitu leh pawmtu kan nih chuan mite tan malsawmna kan ni thei lo a nih pawhin mite tana hnawksak kan nih loh te hi a pawimawh ta a nih chu maw? Chuvang chuan In tawngkam chhuak chu khawngaihna tel chi a al ni rawh se te pawh a rawn ti a ni. Chuvang chuan keini ho hi Krista rawngbawltu-ah leh Pathian thuruk enkawltu-ah min min ngai rawh se. Thuruk enkawltu ni tur chuan mi rinawm nih a ngai te a rawn ti ta a ni. Chuvang chuan tunah hian keinina ka i miten Lalpa in a thu a lo hriattir leh a lo hmuhtir a kha. Keinina a ni lovang, ka awi lo kan lo zuk tih theihna ngawt a awm lo. Lalpa tan eng anga ri mi rinawm nge a nih kan zuk hriat sak lo avang khan Lalpan a thuruk hriattir leh hmuhtir tur khawpah khan eng angin nge Lalpa tan a lo rinawm kan zuk hriat sak lo avang khan keinina kan lo pawm loh ngawt kha a thei tlat lo a nih chu maw? Chuvang chuan Krista, keini ho hi Krista rawngbawltu-ah leh Pathian thuruk enkawltu ni tur tu enkawltu-ah min min ngai rawh se a ti a. Thuruk enkawltu ni tur chuan mi rinawm, Pathian nena an inkarah khan Pathian tan khan eng anga rinawmin nge a lo din a, Pathian ina a thuruk enkawl tu leh a thuruk hrilh tlaka a zuk ngaih ah kha eng angin nge Pathian tan a lo rinawm kan hriat sak miah lo maw? A tlangpui hetia kan va in en danah a ni lo ang a ni ang kan va intih sak ngawt theih kha a ni lo tlat mai nih chu maw? Chuvang chuan Pathian zawkin a vawinia keimahnia tum a neih zawk Pathian leh kan inkar a chenfel zung zung hi a ngai tawh a. Keini ang keini tutlung kawng ah chuan Pathian roluahtu ni tur atana kan inruat a kan indah a, sang tak takin thu kan sawi thin a ni. Mahse vawinia chuan pa inpui a haw leh tur atana fapa tlan bo, fapa tlan bo hunah kan kir leh tawh a. Zentel Nawhchizuar hnenah pa a pa hnenah rochan ai a dil a, Nawhchizuarte hnenah a nei zawng zawng a va khawh ral vek a. Vawk ni hausa vawk chaw pe ten a va inhlawh fa a, a haw leh a. Chutah chuan ka pa, a pa hnenah ka kei hetah rilṭamin ka thi dawn si a, ka pa inah ei ei chhiahhlawh te pawh ei sen loh a tam vei nen ka thawng a ka pa hnenah ka kir teh ang a ti a, a pa hnenah a va haw leh chuan a pa hnena a va haw lehnaah khan enge kan tih chuan pa inpuia kir leh dawn chuan enge kan tih chuan A thil tihsual zawng zawng leh a tih dik lo zawng zawng hriain a pa hnenah a kir leh a, Ka pa, vana mi chungah leh nangma mit hmuah thil ka tisual e, i fapa vuah tlak ka ni ta lo ve. I chhiahhlawh pakhat ni ve turin min siam rawh a ti a. A pa hnenah chhiahhlawh ni turin pa a va dil ta a nih chu. Chutiang chuan vawiin ni ah pawh hian pa inpuia kan haw leh theihna tur atanah chuan chhiahhlawh number a kan tlan luh a ngai ta a ni. Chhiahhlawh number ah kan awm chuan chu chhiahhlawh number chu enge kan tih chuan Kan hre vek tiraw chhiahhlawh number chu tlawmna nun number a ni chu tlawm kan tlawm a tlawm hna papa hnenah Lalpa hnenah kan tlan luh a vawiin nia pawh hian he kan ram leh kan hnam vawiin nia chhiatna leh harsatna tam tak lo awm thihna rapthlak tak tak tual thihna inthahna te leh a tui tla accident accident te pawh hi nitin hian accident an awm a tui tla ni se thal khaw ro rum lai pawn tui an tla hlum tawh a ni chung zawng zawng chu vawiin nge hian eng nge a chhan leh a vang kan ti chuan Pathianin ka mi aw Israel i Pathian tawk tur i inpeih rawh i lam let chuan ka hnenah lo kir rawh a tih ang khan Vawinia pawh hian Lalpa hian Zoram mipuite hi a hnenah kira inlam let turin min duh a ni. Vawinia hian keimah lamah hian ringtu tha leh fel leh dik ka lo intih reng lai hian keimah hian Lalpa hi a lungawi em? Lalpa a ka lungawi lai hian Lalpa hi keimah hian a lungawi em? Maw? Lalpa lungawina ah hian ka awm em tih a te hi keimahni hi kan in check a, kan in en fo hi a pawimawh tak meuh meuh tawh a ni tih hi i kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian Lalpan a hei tunah hian tunlai hian i Pathian thu thuthlung ah in dona a tam em em a, YouTube ah i channel ah ngei pawh I mahni ah Zote pa kha i kawm ve bawk tiraw Pu Rimawia kha? Umm khang te pawh kha ka tiang khan Sabbath leh Sunday chungchangah te pawh kan in bei nasa a ti mai ang, inbeihna a tam a, kan ngaihdan te kan pawm duh dan te a inang lo a, pawm dan te a inang lo va, amaherawh chu tunah hian kei Lalpan min pek ve danah chuan umm Genesis thupuanah in in tawp thupuan in thleng tawh Bible bu bu 66 a vawr tawp vel thupuan in thleng in in thleng tawh a a bu a bu in let leh anga Genesis atangin in tan anga Genesis atangin in tan leh anga in thlauh tawh zawng zawng kha in chhar in chhar leh tur a ni min ti a tichuan 1994 ah kan ram ah chanchin tha a lo lut a, chu chanchin tha lo luhna centenary kum za kan lawm khan 1994 ah kan kan lawm ta a ni. Chumi hun chhung zawng zawnga Pathian thu kan lo zir tawhna leh kan lo englo tawhna zawng zawngah khan vawiini hian kan ram hi a dam ta tlat lo a nih chu. Kan ram a dam lo va, a na a ni kan ram hi. Ngatinge Vawinia hian pa fa pawn, nu fa pawn, tharai pawn kan inkawm hlei thei tawh lo va, chhungkua Pathian thu han sawi ho dar dar pawh hi a awm thei tawh lo. Sual hian kan ram hi a bawm nasa lutuk tawh a. Chuvang chuan tunah hian enge kan tihsual leh kan tih dik loh leh kan lo thlauh tawh a kha Vawiina hian kan hriat a, pa inpuia kan haw lehna tur atanah chuan Lalpana dan leh a thupek te, a hun biruat leh a rorel te hi vawiin leh hian Lalpan Hallelujah din chhuahpui turin min duh tlat a nih chu. Chuvang chuan tunah hian ru suh, tualtha suh, uire suh, i vengte hek suh, i vengte thawmhnaw aw suh te a ti a. Chutah chuan chung zawng zawng chu kan lo ti lo pawh a ni mai thei e, amah erawh chu Lalpan Sabbath chawlhni hi thianghlim takin serh rawh a ti. Ama chawlhni thianghlim amah a ina a siam ngei ka mite nena kan inkar a chhinchhiahna a tih leh a chawlhni a lalna ni Sabbath ni ngei mai hi Vawinia chuan he kan ram leh kan hnam Lalpa ringtu intih te hian Lalpa dan leh thupek hi kan lo thlauhthla nasa lutuk tawh a. Chu kan thlauhthlak a chu Lalpan vawinia hian chhar leh turin min duh ta nih chu. Chuvang chuan a hun biruat te tunah hian Christmas te, Chawlh Sunday te, Good Friday te Heng zawng zawng hi kan Bible ah hian a awm miah lo. Sunday hi Pathian Pathian ni te kan ti a, Sunday a nia Sunday chu. Ni ni a nia Mizo tawng chuan. Chuti ang chuan a nih avangin vawiin han Lalpan a chawlhni thianghlim Sabbath a mite nena inkangin thutlunna Genesis-ah khan Ni ni khat niin lei leh van a siam a, a tia a sawi thla den den a, a thil siam te chu tha a ti a, a en a tha a ti em em a, zing tlai a awm a, zing a awm a, a tia a sawi thla zen zen a, ni ruk ni tlai ah a tia, ni sarih ni zing ni sarih ni erawh chu ih a ti thianghlim a, a chawl ta a, a ti ta a. Chu a chawl ni thianghlim a chu Lalpa Pathiana chuan chawl turin min duh ta a nih chu. Mahse vawinia chuan chu a chawlhni thianghlima chu chawl lovin Sunday, Roman Catholic ina an chawlhni siam chawpah kan awm ta nih chu. Pathian chawlhni a Pathian ni ve tho alawm te kan ti mai mai a, a thawh leh ni alawm chutiang khatiang te kan ti mai mai. Lalpa Pathiana chuan ama siam ngei chawlhni ah hian a mite hi chawl turin min duh a nih chu. Ama ama siam ngei chawlhni ah hian chawl turin min duh a, tam takin Sinai tlang dan te an tia, Sinai tlang dan a ni lo. He chawlhni Sabbath ni ngat phei hi chu Sinai tlang dan a nih loh zia chu Exodus bung 16 ah khan Elim leh Sinai tlang inkar sin thlaler ah Israel fate An kal lai khan Manna leh Vahmim te in Lalpan a chawm a, chutah chuan nitinin va Vahmim leh Manna kha a pe a. Amaherawh chu ni sarih ni ni ruk ni tlaiah chuan vawiinah chuan i chharkhawl ula naktuk ah e enge naktuk ah a tla dawn lo a ni, chawlhni a nih avangin vawiin tlaiah hian naktuk e nei tur chu chharkhawl ro a ti a. Chutiang chuan chawlhni kha a lo la dah daih tawh a ni. Mahse, Israel fate kha an luhlul em vangin tharkhawl su naktukah a thar a lo kal zel dawn tia a thar kal zel tur pawh kha ringhlelin an lo chharkhawl ṭal a, a tukah a hmuah hleh a. Mahse, ni ruk ni tlai erawh chuan chharkhawl rawh u a tia an chharkhawl a thenin an chharkhawl a, a then chu an lo chharkhawl lo a. A chharkhawl tawh te pawh khan ni chharkhawl su a tih ni lo chharkhawl te khan A tukah a chhiat leh te an han ring a, mahse Lalpan chawlhni a ni a, chhar khawl rawh u, mana mana leh vahmim a tla dawn lo ve a tih tukah kha chuan a thar biaiin an hmu a, then erawh chuan mana a tla em tiin va zawh an va zawng a ni. Chung avang chuan Israel fate a hnam thlan te kha an luhlul em avangin a chawlhni thianghlim a kha an hriat loh a duh loh avangin Sinai tlangah khan Lalpan lo tlangah lo Mosia hnenah lo chho la, Ka kut zung ngei in thupek sawm ka lo pe ang che a ti a, chutah chuan a ziak tel leh a ni. A palina ah khan Sapat, keimah lo chu Pathian dang nei suh, i Pathian hming a na ranin sawi suh a ti a ti thla diat diat a, chuta tih thlak diat diat ah chuan chawlhni serh rawh a ti a, chawlhni sianghlim takin i serh tur a ni ti. Milem siam chawp i i milem i be tur a ni lo a ti a, Chu milem i be tur a ni lo a tih chuan tuifinriat a mite leh lei chunga mite eng pawh ni se a anpui siam chawp reng reng i be tur a ni lo a tih ang khan vawiin chawlh chu chawlhni Sabbath ni chu Lalpan i thianghlim takin i i serh tur a ni a ti a. Chu chu Sinai tlang dan, Mosia dan emaw an ti a mahse Lalpan a kut zung ngei a a ziak a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chu chu vawiin nge an chu hunah chuan Lalpan vawiin kan ram leh kan hnam hi tawlh lut turin min duh tawh a nih chu. Chu hunah chuan maw? Chuvang chuan in pawm zawng pawh ni vak lo maithei. Mahse khalai ka rawn sawi ve kha ka duh ve deuh tlat a nih chu maw? Chuvang chuanin tun hunah hian Lalpan a dan leh a thupek, a hun biruat leh a rorelah hian min dinchhuah tir a duh tawh a, Pa inpuia kan haw theihna tur atana Pa inpuia kan haw leh dawn chuan a dan leh thupek, a rorelnaah kan din kan luh a ngai tlat mai ni. Chuvang chuan amah kan hmangaihna chu a thupek kan zawm hi a ni te a lo ti a Johanan. Chutiang chuan vawiin niah hian kan ram leh kan hnam dam tunah hian kan inzirtir tlem ta em mani le ka ti ruk rukna te tam em em mai te hi maw. Hei vawiin nia i thalai rual te ruih theih thila kan tlu hum hum mai te pawh hi. Enge tinge ni aw ti a kan kan ngaihtuah chuan kan Pathian thu leh kan Pathian duh dan hian kan awm loh avang hian pa in grape thura e fate ha lo tim ta a, chu fate ha lo tim chu vawiin hian kan chhiar thiam lo ta em mawni chu le aw tih te hi ka ngaihtuah thin. Ruk rukna hi a tam em em mai a, khawtin hmun tin maiah hian hei kei ngei pawh hi ruk rukna tuar pawl ka ni ta a ni. Ka huan thlai te saw min ruk sak nasa thei lutuk a, mahni lawk pawh ka thlam te min rawk sak a chutiang chuan thalai rual hnathawhna chang hre lo ruih thei thil a buai an tam lutuk ringawt mai ni. Heng te pawh hi Pathian chu Pathian thupek leh a dan te hi kan zawm loh vang te hian Lalpa hian a lam kan hawi theihna tur atana heng te hi a rawn dah ta em mawni le te ka ti hial thin. Ruhsuh tual that suh tih te pawh hi kan inzirtir tlem lutuk ta em mawni chu aw heti em em a tual thahna te tam a ruk rukna te hi a tam tak mai le te tih hian ka ngaihtuah thin. Umm a dik lutuk. Chuvang chuan vawiin ni-ah hian kan inzirtir tam a, kan inhriattir tam nawn leh a Pathian thupek leh a dan hi i kan inzirtir a kan inhriattir tam leh hi a pawimawh a, chuvang chuan a hnenah Lalpan kir tura min duhna pawh a dan leh a thupek zawm a pawm tur hian min duh a ni tih hi vawiin ni-ah hian he Zoram khawvel hian kan hriat nawn leh hi a pawimawh tak meuh meuh a ni tih kha i ka rawn sawi ve duh a ni e. A thu Lalpan kan zat tan malsawm rawh se. Amen. E, a van ropui em, a ngaihnawm lutuk e, ka lawm lutuk e aw. Ngaih ale.